kan u moi mel tha a ziak tu vanlal mangai sanga sang te chong thu kan u moi kha chu anularim na pianga anri lai zela boruak siam tu ber ani zantin thin thing puile vai hlo zial a mu chuan alung a oya ngai zonga nei le nei lo kan la shelova ama po hian du anei po kan la shelo a mele ro kha chu chungkat laina nai lo tan chuan ngai nat mai har tak turani a ko duat nan moi mel tha a kan ti thin kan kom chakpa pusia ma chuan kan khuwa moi mel tha aya mel chia chu dar chia om ati thin a mel chia tereng nen ala mol zui le ngal in soi theina tura nei chu a mel dang dai rui mai hi ani ome asam chu vokmul ang main a khong fura azu abal theifu mai bok kan khuwa chuan umoi mel tha se anat per kan ring thin ain chei uluk ve viau thin na a ain chei na apiang ain melovani a him changa anui ve po in anui na sat po le a mel chu arap zuala thing tua tur koi nge ngo puwa kan veng kong hnuai aron zo to chuan konga nau pang ho anin fiam ngai lo a than rim thang huam mai le a ha hui pup chu thil naran ani to lo te lul nen a mel mutel tan chuan choile mutkha atui mo to thin hle sikul akal reilova a school kalvelai chuan an zirtir tu pumoya chuan moi mel tha hi chu midang zong aya le khazir san momo bikini ati thin achana soidu lo na a thillom om tak ani lo ti chu pumoya mela chuan a riat thung lekha chiar ai chuan savave kha nuamatia lekha zirlo na ani don phot chuan vuak te kha chu a hlau ngai lo polli a khan atang rei a thian dang ten pol sari anzo nuwa po ala chu asan thei mai lowa wangin abang ta ani ramna athok thapei lova chuan lam siamin aleng kwal zut mai thin tlangwala ni ve wangin sumlak lu dan angai tu ve thina atuina ala mu fu hlei theilo kan khuwa magic so thin alocal trumin mi in manchoin an ena rem chandan ang an pe khoma mu chuan ati ve chi tak turani churingin kan khuwa magic so local pufanga chu magic zirtir ve turin angena azirmana tan po ain huam sang hlebok pufanga chuan zirman po phut lovin akalna khuwa pianga atirka atana kalvea chumi rual chuan athiam ve vat mai tur thu chu ashila kan umoi mel tha chu aphur khop maya kan khothen oma pufanga kal tur chu phur zetin azuita ani kha anu thlakhat vela chuan kan khuwa lokirin athil zirthar magic so tur chuan ain puat sai na sa hle a athil zirmai baka athil ngai tu chua te chu sotel atumani magic so en tur chuan pumoya sikula zana kan kal khoma nau pang ho khan kan ngak hlel zual ngei mai achenin artui an lo kenga achenin bu fai poisa tlem te lo keng po an om huntia malo thenga phur in kan khuwa kan ngai san ni tum umoi mel tha chuan magic ro pui chu asota lom amha sappera chuan thlahang ko chu ani school chung chu ati thim veka umoi mel tha chuan athiamang tokin thu ahan chama apula chuan putarna tur rumri aron ri chuaka apula chuan midangan omve ti riat tak main chu thom chu rap thlak tur tak mai hian achio vong mai mi puilam chu kan ngoi thapa kan thin phu arang ngal kan ma chuan tharau alo chuaka tharau tenen mun khata han om chu kan lati thang lovani thu chu a han cham pual le a riat thiam si lo hian maktak taka tongin thil engengemo asoi nuwa chuan chu putarna tur thom chu vengthlang lama chuan aral thatari riani chumi zo chuan sikul chung chu ati enga ma se kan thala muang thei chuang lo umoi mel tha le athil ti lai chu kan hlauru thum to a adot le ami ason nuwa ero kan ngai angam ta umoi mel tha chuan artui pali chu dokana ada a uluk takin a hanrem kuala no pali la chuakin chung no te chuan artui pali chu akhu ta veka tin atuai vira nuailam amel le zuk thin bok voinga vel no chuan omna athla kwal nuwa chuan ala sonta no chunga chuan sana thar pali alo oma makkan tinge mai
sana chu mi pui lama aron vora kanin chu na sat luata pumoya charti lo chu a cheta vekani thildang chi sang po a entir zela mi pui chuan ro pui kan ti in chuti tak maya umoi mel than magic athiam ta chu kan ngai sangani atop bera chuan dokan chunga alona boruak chu akutin avai vaka boruaka chuan thilman fu tum nei ni om takin a hai kwal vela chutia mi puin achezia kan thlir thaplai chuan boruaka chuan azuang vaka akut chuan thilman tur nei ni om takin adapa ma se leya atla eu thok mai le eng thil nge thleng chu kan the thiam lova eng per nge so tum kan shelo chumi nuwa chuan so chu atop zui mai bok magic so man chu a hlo tam hle in kan ria tlangwal ramna thok pe vak lo tan chuan a hlu hle ang a chung te bula po a hoi sang ve deuh to ang chu a hnu kara chuan umoi mel thale uching rovate chu police lamin an ron hruaya kan khuwa kan ngai san te reng nen kan venga pathen khatle tlangwal then khat chuan umoi mel tha khan black magic athiamanga midang tana hlo om theitura a khosak an hlowa wang ni in an ngaya chu tiang hlir chuan an soibok ma se tun hnu thu chiang kan riat nu hian umoi mel tha magic kha alo turu vio lo ti kan sheve ta ni kha zana vengthlang lama putarna tuari chukla kha puwunga ni ani kha umoi mel tha le uching rovate khan magic entura atule fate an kalliam ta ti khan adam lo khumamu chu an zon chuaka school lama aruk thei ang perin an zon chokha aloni a tharau ang maya thom chu tur khan an lo soi sa fe hi aloni chu wang chu ani nge yang puwunga kha athi nu khan soi sakhlumani ti an hriat tak magic so zana tanga zanni na athi zui ngal mai kha ani a sanala pukunga te zorlai an ruk chualek aloni si a magic ro puiso tum boru ka in hamta na tum te kha atum na kha chu thil thave tak chuani kha thil kan riat nu tang kha chuan umoi mel tha khan magic ka boi puile tak thu kan setalo kan khuwa chuan umoi mel tha selo an omlova sarua ka omlai mulo po an tam kher lowang ruwa han sur hian athom no chu a hu mai lavin a phela akal then nel mai zelani pazinga po in a hawa thil ru po kani hleinem aza thlak lo katania korlo po hian keima kha kani thovalom ati samve et bok nu ho po hian enre de usi hian anmel rule zau thin ni in ama chuan ein soi thin in thandon ani a kan khuwa chuan MLA candidate turle a thui hruaite an lo kala thu soina hun nein kan khoma sona turle ramma sona tur soin ama thlang ngei turin mipui angena athu soizo chuan athlenna lama party worker le mithen kha chuan thil dil tumin an zui ngala chungzinga chuan umoi mel tha po abang bik lo mithen khatin andam lo thule an in chei thatna tur thilvel an di line kan u kha chuan nupui mel tha tak mai adil ve tamau mai ani kha chu MLA candidate chuan lo ngai tu pui atum thu soin chu thu chuan umoi mel tha po chu atilom ngei mai politics te po alo tui pui ve na sa chena achak lo lama achan nguna wangin midang thik reng a chan chu a pei to lova achak lama piang kha a polte an ni to mai athil mamo nupui alo dila ma se a mel han en hi chuan chu thil theini in alang lo ni e kan khonula ho point an la du chin ngai mi alo hi khodang nula tan phei chuan thil rap thak tak ani kan ringani siam tu hian asiam sual lova a an pui hi an wang ve em zo ka tin ni kuwa a thial sen sung reng theya vai hlozial pakhutual tual chungin biakin lamkha a panjing ve thin hle biakina chuan tlar hnung lama in thlada zetin a thuwa thu thleng hlam duain thlamuang takin a hnari bur mai thin upa then khatin thanhem ngai na anzil poin angai holova azom chuang lem hleilova hlasak atui ema zayero athiam lem lo hlahil non aching ema no pang then khat phe chu umoi mel tha ain khom to chuan kanin khom lo pha fo train chum khat chu kan khuwa in khom pui kan neya kan kho then oma chang po khan mi khual an local naka kan ko hrana in sanga khan mi khual kha kan thleng hloma umoi mel tha te po in nula pathum an thleng ve bok
an mi khual te chu an hmel a tha a zan lama po rim tu an nei nak naka chu kan u chuan alo thik ni turani an mi khual te chu biak na hun achang ve tamang lova zan rei deuh hnu po chuan dara le chuan chu an la leng ta thlat mai kan u chu apuak ke ta dara dar mel chia I mel khawa ho puiro leng hon ar po nang ma awanga khuangam lo mai ani hi in ui no po in an chun viau che so atita zek mai kan u meu athin rim ta ka chuan dar te po in an mel chiat na an son veta khami tuma in khom pui kan nei chung zong khan kan u moi mel tha kha ain khom kan shelo reng ani in khom pui zo kara chuan sipai an la don ti ria in sipai a tran ve chu atum ru ngei mai kan khua a chin chang hredeu te ron kualin a be thangal hle a lekha poimo ngai tur ang te boi puin kan kho high school lampo ador jing hle mai a topa chuan lekha chu anei kim veta a sipaya in tlar tur chuan aizol lama kan khotlang wal dang tenen an liam ta ani an soidan chuan umoi mel tha sipaya in tlar chu a phur viau lo silai ka a peilova duty ti vel phei chu a chak lo zong tak ani ome ma se mani khuwa moi mel tha ni rengot ai kha chuan thadeu zoka a riat ve wang chawani ai zola chuan a thil mu ngai lo rang a muwa kan khu aya anom viau bigna a hrele thlat lo motor kong puya motor kal lo laya kaltlang thei ram te chu aning ema mi an tam lutuk chuan a tho ati veng lo zuala thin rim dan rechi asilovin ein so mayani sipai lak ni tur chu alo thenga phur lo zet chuan a chuak veta a chanchak vak lo chanchak chuan mi chu an lo zimur mur maya makati in tlem chuan a phur pha ve deu ama sappera chuan tlan tur ani a mi somnga vel zet chu voi khata tlan tur chuan anin tlar ta thap mai le kan u po chu alo kaldan ngai ang chuan tlan tur chuan ein ring to a hamrik an hamrual chuan an tlan tran ngal abula midang tlan ve te chuan azak kharim nam huam mai te chu an ti hlei theilo an luak a chuaka rei an tlan thei hlom lo umoi mel tha chuan ha vaklovin atlan thleng ve thuaya sipai tling nuin an nui ngal ngota atlan tling te lekha chu uluk takin sipai lam chuan an ena an san zong te an lo te thanga zela umoi mel tha hun a thleng ve ta a lekha chu sipai pakhat a pe a asan zong an te chuan an kaltir thuaya a lekha le ama chu an enton le thina sipai lam chuan sipai atang rual ni in an the thei to lovani alano pan ve te reng nen sipai pakhat hian a thian te chu a au khoma engthil nge an soi riat si lo hian an ni le tat thina umoya chu kovin dokana jangthal zongin an mutira Dr. Kovin amar phute a thatlo an han ena an han nui le ham train umoya chuan an thil ti chu midanga an ti velo owangin a hrethiam lo hle a ma se a han hrethiam hnu chuan a le khalak na pa puming zuala adem taber mai adem omve bok emalom nga nge birth certificate pek tura death certificate alo pek reng ni death certificate nei tu pala chu alung a oilo na samai si puming zuala wang fekani kan u chu sipaya atang le theidon talo umoya chuan chu tiang wang mai maya tlak chu atum lo ru hle a sipai ho chu azui zela a soi hrethiam lo ma se ti ve zel chu adilani anni lampo in anning to hle a atopa chuan an kaltlang tir ve ta hramani ome thildang dang ti in atopa medical test nei turin anin tlar le ta thap mai le amor avahan bok teu to tak em mipa somngar wal vel chu saruak vekin an handing kual put maya sipai pakhat chuan an mi patna chu arun dap kual ta hloma chumi zo chuan an zinga pahni chu an chhuat tirani mi somngar wal chu an han bungbule thup maya umoya chuan sipai ho thil ti dan chu a hrethiam lo tak setani akap kara changa anung lam a han bi nak chuan mong hlir ani sipai pakhatin chu tiang zo zai mong chu sidet mangin alo bi kwal mek boka umoya zon alo thlen ve chuan rin ain are le ta among chu an han zena
mol ang deu thir vot thlir thler hi an thun sin bok umoya chu atling zo le talo tuna zet chuan a hmal lokale khape sual tu puming zuala chau nilovin an chung kwa in a hol hluah tamai no pangte ani lain an bong sual le kol tak main umoya monga chuan thilpoi alo ti to a chu thilpoi chuan alo zui zelani an poya soipo ni silo chu tiang tak maya puming zuala te chungin an ti buai dan chu angai tua athin rim are to ngai lovang asipai tin lo nu kar khataliam chuan anula rimna aizol nom lo zia asoile zu to hunakala anuna thildang lam ko chuana ro pui athenga anun auluk zuala ama angin fiam thu ho mai asoi ngai talo zu inna changa ko chu ani dan testimony thar chu ko ran lama po asoi jing hlea nu ho then khat phei chuan ngai nom anti in tleiro lampoin an enton deu than to bok ma se ama hre chiang tu te jingami mi pathum chuan an nuya a testimony soi chu ngai nom ti takin an lo ngai thanui ver train ama hre chiang tu jinga pakhat uki ma chuan tun nu hian umoya testimony ro pui tak phena thil thendan kha hetiang hian asoi chuaka asipai tling lo kha alana hlea ama a zu in ngai hle lo khan a in pha ve ta fo mai pumhing zuala te chung chu rala tangin asoi sel fova a hol hle ti po riat zan khat chu tlangwal faka nu pui nei zana khodaya zu kan in hova ani khan duaya tam inin arui buaya kai ang deuh hian a khong feka a leite se in a thidon tai moti in kan thlaphang hle ani amit chu a var deuh feka a leia se turla vena ngai boxi ke khan amita light mangin ka han ena moya harte ti in ka soi nok bok amar phu ka ena alapa ngaya wangin kan phekhok bun lai muam trut chungchuan aruk thei ang perin an ina kan zon hotani atuk zanin khoma chuan in larna ang maya enga mu thu te a ming ko tu chu enga tanga fialoria ya a hriat thule chu omoi zia te chu a soi boka chu eng chuan thina ruama tanga kai thovin harte ti in a koni in a soita ani khati lai khan thudik kha soya trulova anun khan a that pha ema wang khan a engro pui testimony kha uluk tevin kan ngai thave mai thinani ti in ukima chuan a soi a testimony kha a soi rei hle a tun thleng po hian ani chuan thil thendan kim changkha ala helova hretu tlem te jingami kani ve ani Christmas a nai to hle a umoya chu khuma anatuar chu arum hlu reng thina ram na tho a peilo te reng nen khan mutle na tor kha a hna a anei ta ka tang kha chuan na han tho ve te kha a chak zia a soi ngun thin hle ani ome an Christmas lom na tur se chal chu an biakin kota chuan an thlung ruaw to boka kan uai ro kha chuan chu se sa chu eve atum lo bur thung ni a elovang khatiang te sep nuwa chuan a elovang khatia Christmas a nei tak nu khan ko ran tlangwal then kha chu khothen oma se chal lian tak kai turin an chuaka an rin ain ti alo harlova ama a tlem omin a hnunglama atam zokin alimpal thutpoa pot turin anin ringpa reng boka an se kai chuan thu a oi ema wangin an du in an chula chite an lia pa zau boka chutiang taka an rin aya an se kai azaida ma wang chuan tran fak angai lova umoya phekha chu nung dewa zoi muangin mi pakhat nen asa an e chak to thu an soya an thian te chu an chom ve zela chutia an kalai chuan umoya chuan an se kai chu achunga chuan mai thei ringin a han lona an se kai lai po chu akalpa nga in akal ve pa zela an tha amuanga titi dang soya an kalai chuan an se kai chu a phit thuta malama chuan alim tapur pur maile amalama akai tu lam an tlan chi a nunglama tang hola in podin tumin thei to pin an pota an sui polai chu thla an tum hau lo se chal chuan a hnuk tlu a dulpil phunga a hnu hnuwa po adin thei tak lo awangin an se hrui chu an thla phewa umoya nen chuan an tlan liam ta wang mai le koi tina chuan patling mang ang le hlaurol chu ari phei zela hlafe an thlen po chuan ala ri phei zel o chu a hlatial tiala
nakina chuan hlatakan thleng to ti chu a hriata o po chu an hre phata lo umoya thian te chuan an se kai le an thian pa chu an uma an na po soi theilovin dulpil phungin nunglama tangin an ron ve zela reife an hnu chuan kan u chu kongthlanga chang el kara aloin zep trata anuya zalo ti chu a hmela tangin a hriat hle ani ome umoya chu an zon ho a akong a herpa ka aban ru pakhat atliaka akezung puitin atlabok asamkara te chuan tlang sampar le nimna alo tang fara voi ui hrile koi hrui te chu alo or kual treu ani ome an se kai ngai saklovin ama an zon ho a atuka pa hovin an vazonga har salo takin anin kai ho theini in an soi khami tum khan a soi ang ngein umoya chuan an se sa chu a eve talo ani atum lo dana a umta ka wangin mi hlim hun lai po in a hlim ve theilova tui taka ko ran ho zai thom te chu khuma tang chuan alo zom ve thungani hunakala lova turin ramlama achungte anria lu don po chuan ani chuan lam that tak anei to awangin dam ve viau to ma se in lama a thei pha thunga a ha dam thak ati hle chuna kholaya aleng kwal theya zan lama po hlalote te a chuan nula arim le thei to bok nikhat chu alen ngai vak lo na lam tlo in khuwa chu are hle a akal tumna te chu an omlove motia hole mai tumlai chuan in chung lama tang chuan thom a hria puchinga te na chuan tv an nt a hria alen tumna te an ni boka wangin alut zui ta thova puchinga chu pa upalam to ani a an khuwa chuan fiam thu du le hrisela soi ani thin ramna thoklovin doran kaya an khosanuam ve deu puchinga te ina alu chuan puchinga le achian pa pukunga chuan puiting film an lo ena midang re lai ani poka wangin an lo en tuidun ngei mai umoya po chuan a ena a en tui ve ta viau mai suang tuana ba ka ataka ton ve achaka tun ma a akal then puinel nel thin kha a then nel thei ta hau lo mai a hriat lo lain aron se chuala anei tu pa ai ma in a har ta mai chil thitla du a khopa an en lai chuan kota no pang thom alo ria rang takin puchinga chuan an thil en lai chu ati top ngala umoya po ti turdang nei ni om taka in soin a ho ngala akallam ang ngot kha chuan akal ngil thei ta hau lo mai an then om nu nen anin muwa an then om nu chuan moya kha iwaladam lo ve iru vel chuan ala potkul chem ni ti in moya kal kun deu tlat chu a han bi a umoya chuan chan ngai na hrelovin anui liam ta vel mai ani tunge khatiang thil thlen lai laia kal ngil thei bi kang